Kraws Daihlim YouTube channel thlirtute in zavaiin chibai vek ule. Vawiinah hian Pastor Lalmuansanga Chawngthu leh Pu Raltawnliana fanai te nen Pathian dan chungchang zawhna leh chhanna kan rawn nei dawn a, thlirtu ten hlawkna in lo neih theuh kan beisei a ni. In Bible te kha lo la chhuak ula, heng an chhanna atang te hian an thusawi te hi kan lo finfiah ve zel dawn nia. A hmasa in Pathian dan chungchang sawi ho tur kan ni a, Pastor enge Pathian dan hi awmzia, enge Pathian dan kan tih hi thlirtu te hi min han hrilhfiah sak hmasa ta che. Awle, a lawmawm khawp mai vuanah Pathian thu enkawm hona kan nei theih hi a lawmawm ka ti hle mai a. Pathian dan han tih hianin Pathian hian dan chi hrang hrang Israel fate hnenah khan a lo pe a, moral law thatna dan te, chuan ceremonial law biakbuk inkaihhruaina dan tur te, civil law khawtlang nun inkaihhruaina tur te leh hriselna, health law, hriselna dan te kha lo pe a. Chuan hemi moral law Pathian dana hi a ropui bik em em dan a awm a. Amah kha Pathian ngei kha Sinai tlangah lo chhukin a dan hi Israel mipuite hmaah khan a rawn puang chhuak a. Chuan Mosia hnenah lungphek chungah ama kut zung nge ziakin Mosia hnenah khan a va rawn pe bawk a. Chu chu vawiinah kan han en ho thei tur hi A phu ram hleng ka hria. Ni khawp mai. Tunah hianin Pathian dan hrang hrang te tikhanin kan lo hria a, vawiina kan sawi ho tur hi Pathianin a Sinai tlanga a pek thusawm pek kha kan rawn sawi dawn a ni. Pu Tawna kan han zawt chhunzawm anga Pathian dan zawm a ngai tawh lo tia an sawi fo thin hi Bible ah hianin engtiangin nge sawi lo nih ve reng le min han sawi zau sak teh Pu Tawn. Awle, hetianga sawi zauna hun tha Pathian dan chungchang kan nei thei hi lawmawm ka ti khawp mai. Ni e, mi thenkhat hianin Pathian dan hi zawm ngai tawh lo ang hianin a pulpit tlangah te an sawi fo thin kan lo hre tawh mai thei a. Hetianga Pathian dan zawm ngai tawh lo anga sawi fotute hi milem be sakhua kan tih te, Leh hemi sakhaw dang kan tih te ho hian an sawi ve vak ngai lo va, a sawitu ber te chu Pathian nung rung ring inti, Kristian ka ni inti ngei te hian an sawi fo thin a ni. Chu chu an sawi chhan nia lang ber chu chawlhni chungchang hi niin ka hria a. Awmzia chuanin chawlhni hman hi kan hmana hi a in ang lo tlat mai a ni. Bible in a chawlhni a sawi leh mi thenkhat Kristian tena chawlhni kan hmana hi a in an loh vang hian khami chawlhni kha an hmana kha a dik a ni tih sawi tum avang hianin Pathian dan hi zawm ngai tawh loh angin an sawi tlat mai a ni. Chu chu ka rawn sawi zau dawn a. Hei Pathian dan hi tunah hian ka ngaithla tawh a, dan sawm awm thu kan hria a. Chu chu a number palina hi chawlhni chungchang ziahna a ni. Chu chu tilai Pathian dan kan enah chuan kan hmu vek thei a. Chu chu hemi Genesis atanga thupuan bu kan en chuan chawlhni Sabbath tia Bible in a sawi hi tuna Mizo ina inrinni kan tih Saturday hi a ni a. Chu chu khawiah kan hmuh theih tih chuan Mathai bung 28 chang khat te, Marka bung 60 chang kua te, Johana bung 19 chang 31 te leh Luka bung 24 chang khatah hian chawlhni chuan thupek angin a chawl ta a, ni sarih ni hmasa berah erawh chuan var ṭianah englo rimtui an siam te chu kengin thlanah chuan an va kal a tih ṭawngkam kan hmu a ni. Awmzia chuanin he chawlhni chungchang hi Bible in a sawi chu tuna Saturday kan tih Bible ina chawlhni a tih hi hei hi a ni chiah a, tuna mi tam takina an serh Sunday ni hi Bible ah a awm lo a ni. Chumi vang chuan a dang zawng zawng hi zawm ngai tawh lo ang hian kan sawi fo thin a ni. Chu chu i a dik lo a ni tih hi Bible atang chiang tak maiin a lang a. Tunah hianin zawm ngai tawh lo ang tak tak ni ta sela, Tualthah te thiang em? Rukruk te thiang em, uire te thiang em kan tih chuanin a thiang lo, tuman kan duh lo, sualah kan ngai vek. Amaherawhchu chawlhni bawhchhiat chiah erawh kha chu kan chawlhni serh kha a in an loh tlat avangin khami vang khan a zawng zawng kha zawm ngai tawh lo ang khan mi tam takin an sawi fo thin a ni. Chu chu a nih te pawn a lang a. Chu chu kan Pathian thuah erawh chuan Hebrai bung 13 chang reng kan en chuan Isua Krista chu niminah nen, vawiinah nen kumkhua pawhin a pangaiin a awm fo ang a ti a. He tilai thuthlung hlui lama dan petu kha thuthlung hlui lamah pawh ni se langin a petu kha a ngai reng a ni. Chutiang mai min a thu hi a thlakin a zuk mai mai lo va. Chuvang chuan hetah a sawi tawh kha hetah pawh hian a ni vek mai a ni. Chuvang chuanin thuthlung thar lamah chuan Sabbath ni tawh loin a thawh lehna ni kan tih te pawh hi Bible a awm miah lo a ni a. Chumi vang chuanin chawlhni chungchangah ber avang hian Pathian dan hi mi tam takin i zawm ngai tawh lo angin kan sawi a ni. Marawh chu kan Pathian thuah chuan ti hian a lo sawi a, Johana thawnkhat bunga chang thumah te, Pathian kan hmangaihna chu hei hi a ni, a thupek te kan zawm hi, a thupek te chu khirh si lo a, tih ten a lo sawi a. Tichuanin hemi thupuan bung 14 chang 12 ti hian a lo sawi a, Mi thianghlim Pathian thupek awitute leh Isua zuitu rinawmte tan hetah hian chhel a tul zia tih kha Thupuan hetah Bible bung but tawp berah pawh kan hmu a, hei hi nakina ringtute nunzia leh anmahni nungchang kha Pathian thupek zawmtute tiin a lo la sawi vek mai a ni. Chuvang chuan Pathian thupek hi ngai tawh loh anga kan sawi fo hi Bible hian vawikhat mah a sawi ngai lo a, kan buaina ber zawka chu chawlhni chungchang i hman an loh avang hianin hei hi ngai tawh loh ang hian kan sawi mai mai zawk a ni. Mahse Bible-ah chuanin Ringtute kan rinawmna leh Pathian kan hmangaihna lantirna chu a thupek kan zawmnaah hian hei hi a ni tih a ni. Chuvang chuan uire te, tualthah te a thiang lo ang bawk hian chawlhni Sabbath bawhchhiat pawh hi Pathian hian a ngaizam mai mai bik dawn lo a ni. Chuvang chuanin hei hi a bang lo a ni tih kha tawite ka chhan a ni rawh se. Umm a chiang hle mai. Khat atang khanin Pathian dan hi kan zawm a la tul a ni tih kha tunah khanin kan lo ngaithla a. A dan zawm a tul a ni tih chu mi tam tak hianin kan hria. A tual thah te, ruk ruk te pawh a thiang lo a ni tih kan hria. Amaherawh chu chawlhni serh avang khanin dan zawm kha kan sawi hnawm thin a ni tih kha tuna Pu Tawna rawn sawi atang khan kan hre thei a. A tul lo zawk, serh tura min tih loh zawk Isua thawh lehna ni serh te kha mi tam takin Kan lo ngai pawimawh zawk thin a, khalai kha kan inbihfiahna tur lai niin ka hria a, amaherawh chu hei kan ngaithla chhunzawm zel ang a, zawhna kan chhunzawm zel ang a. Tunah hianin Pastor Muansanga kan zawt ang a, Galatia bung thum chang 13 ah hianin Paula hianin dan an chhia tih chungchang hi a lo sawi a, chu chu eng nge nih a awmzia helaia Krista a lo thih avanga I Krista chu kan aia an chhe dawng lo niin dan an chhia laka ta min tlan chhuak ta tih a sawi awmzia hi enge min han sawi sawi fiah sak teh. Aw, a tha khawp mai kha zawhna kha. Krista chu kan aia an chhe dawng lo niin dan an chhe laka ta min tlan chhuak ta han tih chu Nichina Pu Tawna rawn sawi nen te pawh khanin a thlunzawm theih dan a awmin ka hria. Mi tam takin dan hi zawm ngai tawh lova an sawi chhoh mek avang leh hemi dan Pathian dan sawma hian hriatthiam lo vangin Pathian dan te hi an chhia anga rawn dah, rawn tarlan an tum thin a. Chu chu helaiah hian dan an chhe laka ta min tlan chhuak ta tih kha a lo sawi ve ngei bawk si a. Enge dan an chhia tih a kha nia kan en tur pawimawh tak a ni ve reng bawk a. Chuan a dawtah khan thing a khai a kan apiang chu an chhe dawng a ni tih ziak ang khan a tia. Hei hi Paula hianin hetah thuthlung hlui hun ami Deuteronomy bung 21 chang 23 ami kha a rawn kuat chhuak a. Hmanlai hunah Israel fate kha thil sual tian awm khan Kraws a khen beh ang tak chu a ni lova, thing thing chungah an khai kang thin a ni. Khatia dan dan an chhia han tih chuanin hemi Pathian dan lam hi a sawi tum a ni lova. A rawn sawi tum zawka chu thuthlung hlui hunah pawh Deuteronomy kan chhiar chuan dan an bawhchhiat chuan an chunga chhiatna lo thleng tur, an chhia lo thleng tur te, hremna lo thleng tur te kha sawi a ni a. Chu chu tirhkoh Paula khanin. Helai a mi hre reng chung khan Deuteronomy mi kha a rawn kuat chhuak ta. Dan an chhia tih tawngkam a rawn hmang a, thing a khai kan kha an chhe dawng an nih dan kha a rawn sawi tel bawk a ni. Chu chu mawl mang tein an sawi fiah dawn ta ila, enge dan an chhia tih chuan dan bawhchhiatna avanga an chunga hremna lo thleng tur. Tin, a mihring nawlpui ang chuan kan thlah tu bul ber Evi leh Adama ten dan an bawhchhiat avanga kan chunga an chhia lo thlenga chu chatuan thihna a ni a. Chu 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 chatuan thihna hmachhawn tura kha Lal Isua Kraws an thih chiah khan kha an chhe lak atang khan Lal Isua khan mi rawn chhan chhuak ta a ni, mi rawn tlan chhuak ta a ni. Chuvang chuan dan bawhchhiat kha tinge Tirhkoh Paula chuan a sawi kha dan sual man chu thihna a ni si a, a rawn ti a. Chuvangin tunlai Kristian ten kan hriatthiam tur pawimawh leh hriatthiam kan mamawh em em a chu. Isua Krista hian eng atangin nge min chhanchhuah tih, min chhandam tih a kha kan hriat a pawimawh khawp mai a. Dan an chhe laka ta min min tlanchhuak ta tih awmzia pawh chu dan bawhchhiatna avangin Evi leh Adama te leh thlah lo kal zel keini hun thleng pawha thi vek tur kan nei a kha. Lal Isua chuan keini ai keimahni aiawhin an chhe dawng lo niin kan thi ai rawn thi ta a ni tih Tirhkoh Paula hian a rawn sawi ta a. Chuvangin he Pathian dan sawm, Ten Commandment, moral law thatna dan a hi dan an chhia a ni ngai lo va. Bible-ah hian Pathian dan sawina hi chik zawkin han zir ta ila. Pathian dan hi a chhe zawngin a sawi ngai lo reng reng a ni Bible chuan. Psalm 19 chang sarih te chuan Lalpa dan chu a tha famkim a, nunna a siam tha thin ti then a lo sawi a. Chuvang chuan amah Paula ngei pawh hian Rom bung sarih chang 12 ah khan hetiang hian a rawn sawi a, Chutichuan dan chu thianghlim a ni, thupek pawh chu a thianghlim a, a fel a, a tha a ni a ti a ni. Chuvangin helai hian Setana hian thiam takin Kristian te min bum a, dan hi an chhia, Dan hi tha lo anga rawn lantir a tum a, chu chu Pathian a beihna pawh ni reng a ni. Amaherawhchu chu dan hi Bible chuan Ten Commandment hi an chhi a ti ngai lo va, Lalpa dan chu a tha famkim a nunna a siam tha thin a, a thianghlim a, a fel a, a tha a ni a rawn ti zawk a ni. Lawmawm hle mai. Dan an chhia tih chungchang kha kan hre fiahin ka ring a, dan an chhia tih kha dan tha lo, dan zawm a ngai lo tih lampang ai mahin dan avanga a nghawng lo thleng kha a sawina a ni zawk tih a nih tih kha tun atang khanin kan hre chiang theiin ka ring a. Tunah chuan Pu Tawna kan lo zawt ve leh anga Rome bungthum chang 28 ina a sawi ang hianin dan avanga thiam chang kan awm lo a nih chuan dan zawm hi a tul lo a ni lo maw? Hei hi enge awmzia min han sawi fiah sak teh. Awle. Tihian a kohhran hming lamin kan sawi hmasangah Seventh Day Adventist te hian Pathian dan hi mi zawng zawng tan zawm a la ngaih thu hi kan sawi uar viau a. Mahsela dan zawm avangin chhandam kan ni dawn tiin kan sawi ngai lo a ni tih kha min lo hriat hmasak a thain ka hria a. Rinna avanga khawngaihna chhandam kan nih thu hi kan sawi uar ber zawk a ni. Chu chu. Hemi thu tirhkoh Paula'n tilai Rome bung thum chang 28 thum khat thu a sawi hi kan chhiar anga enge hei hi tirhkoh Paula hian a sawi tum ni. Chutichuan dan thil tih ni lovin rinna-in mi inthiam changin kan ruat a ni. Pathian chu Juda Juda-te Pathian chauh em ni? Jentail-te Pathian pawh a ni ve lo em ni? Ni ve e. Serhtan te chu an rin avanga thiam chan tir tu tur leh serhtan loh te chu an rin a zara thiam chan tir tu tur chu Pathian pakhat chauh a nih si chuan Jentail te Pathian pawh a ni ve ang chu a nih leh rin avangin dan chu engmah lo an siam em ni? Hnai lo ve, dan chu ti nghet a ni, a ti zawk a ni. Chuvang chuan ti laia a chang 28 lai chauh lak kha chuanin ni tuna zawhna ang khanin dan avanga thiam chan kan nih loh chuan dan zawm a ngai mi tih kha zawhna awm reng chu a ni. Marawh chu kan chhiar thlak zel a, hetah chang sawmtum pakhatah khanin Dan avanga thiam chan tir ni lo mah ila, he Isua Krista kan rinna zara thiam chan tir kan nih tawh hnu hian dan chu enga tamah kan ngai lo dawn ta em mi tih zawhna kha amah bawkin a rawn chhang a. Ni lo ve, hnai lo ve a ti nghe nghe a, dan chu kan ti nghet zawk a ni tih kha amah tirhkoh Paula bawk khan a rawn chhang a. Awmzia chuanin dan kha a paih bo ta tihna a ni chuang lo tihna a nih chu. Ani chuan intiang takin nge dan ngheh thu hi Lal Isuan a lo Lal Isuan a lo sawi tih chuan. Mathaia bung sawm, sorry, Mathaia bung nga chang 17 thu ah, chang 17 thu ah, Dan thu emaw, zawlneite thu emaw ti boral tur lo kal ka nih ring suh u. Ti boral tur lo kal ka ni lova, ti famkim tura lo kal ka ni zawk, a ti a ni. Awmzia chuan amah dan petu Lal Isua Krista ngei paw'n ti boral tur lo kal ka ni lo ve, ti famkim heng zawng zawng hi a rawn thleng famkim theih nan lo kal ka ni zawk tih kha Lal Isuana a zirtirte hnenah a hrilh dan pawh a ni reng bawk a. Chuvang chuan chutiang maia bo mai mai thei a ni loh zia chu chiang tak mai a lang a. Chu chu tirhkoh Jakob-a pawh hian ti hian a lo sawi a, Jakob-a bung hnih chang 26 ah hian, Thlarau tel loin taksa chu thi a ni, chutiang bawkin thil tih tel loin rinna pawh chu thi a ni, a rawn ti leh chiah ta. Hetah tirhkoh Paula khan rinna chauh tia uar taka sawi lai khan, mahse Jakob-a ve thung erawh chuan Rinna nei mah ila thil ti tel loh chuan thi ni a ti ta. Awmzia chuanin kha mite pahnih kha an kal kawp tur tihna a ni. Tirhkoh Paula pawh khan a sawi awmzia takah pawh khanin i rinna chauh kha a sawi rual rualin dan kha a hnual loh a hnual sual loh thu maw a peih bo loh thu kha a rawn sawi lang bawk a. Tichuanin kan chhiar fo thin Johana bung 14 chang 15 nangni min hmangaih chuan ka thupek te chu in zawm ang tih te Psalm 90 chang sarih te, Lalpa dan chu tha famkima nunna a siam a siam tha thin tih te, leh tilai thufing bung 28 chang kuah chuan dan ngaithla duh lo a hnuchhawntu chu a tawngtaina pawh ten awm a ni te tia. Awmzia chuanin kan Pathian thu hi pakhat leh pakhat hi a inhrilhfiah vek mai a, tilai kan hriatthiam loh hei chu ni thei anga tia kan ngaih a kha a dangte han zir zau ila han en hi la chuan a nih tur ang tak kha kan Pathian thu tho hian min hrilhfiah leh thin ni. Chu chu tilai tirhkoh Paulana a sawi tuma chu kha Isua Krista kan rinna avanga dan hi engmah lo vek kan siam e tihna lam ni lovin min Lal Isua Krista a rin tak zeta a lal leh chhandamtu a pawm khan amah kan hmangaihna tih lanna leh a thu kan awih ama thu ang zel awm kan duh a ni tih kan lanna chu a dan a thu pek kan zawmah khan ni tho tho a ni. Marawh chu kan sawi tawh ang khan dan zawm avangin chhandam nih lampang kha kan sawi tum ni lo a, rinna avanga chhandam zawk a ni a, chu chu a thu awih nunah khan mi hruai lut thin a ni. Umm a va han tha em, a chiang hle mai. Rinna avanga khawngaih a chhandam kan ni a, chhandam fate erawh chuan dan kan zawm a ngai a nih chu. Tunah Pastor kan zawt leh anga Pastor Muansanga tirhkoh Paula tirhkoh Paula hianin dan hi thlarau lam thil angin Rome bung sarih chang 14 ah khan a lo sawi a. Amaherawh chu Kristian tam tak te hianin dan han sawi te chu dan zawm sawi te hi chu a thlarau lo riau ni a hriatna hi kan nei tlat mai a. Hei hi enge awmzia min han sawi chian sakin min han sawi fiah sak teh. Zawhna tha tak a ni. Dan chu thlarau lam thil a ni tih kan hre si a tia. Paula te hian kan hriat loh hi an hre ta nge ni? Paula te chuan dan kha thlarau lam thil khan an lo hrethiam tlat mai nih chu. Chuan mahse sawi chhunzawmna chuan kei chu tisa lam mi sual bawi hralh tawh ka ni a tia ni. Le Pathian dan hi thlarau lam thil a nih dana hi Ya thlarau lam thlarau atang tho a hriat fiah a ngai a. Johana bungli kan han chhiar chuanin Pathian chu thlarau a ni a ti a. Chuvangin a chibai buk tu ten thlarau leh tih tak zetin chibai buk tur a ni a ti a. Pathian hi thlarau a nih avangin Pathian chuan a dan siam pawh kha thlarau thlarau a ni dawn a ni tih kha a hriat thiam thei a. Helai helai hian kan han sawi duh pawimawh deuh mai a chu. Rawmbung riatah pawh khanin hei Mizo Bible ah hianin kan hman nawlpuiah hian kan let ling kim lo va. A inziah danah chuan chuti chuan tunah zawng Krista Isua awmte tan chuan thiam loh chantirna reng a awm tawh lo a ti a ni. Mahse hei lehlin thar thenkhatah te chuan kim zawkin a rawn let ling a. Chuta a rawn lehlinah chuan tiang hian dah a, tunah chuan tisa duh zawnga awm lo va. Krista awmte, thlarau duh zawnga kalte tan chuan thiam loh chantirna reng a awm tawh lo tih khan a rawn dah a nih chu. Helaia tisa duh zawng a tih hi i keimahni pianpui nungchang, hei kan mihring ina duh zawng kan neih ve, thlarau thianghlim pawlna tel lova kan duh zawnga hi a rawn sawi tumna a ni a. Chuan thlarau duh zawng, thlarau dan a rawn tih kha chu Pathian thlarau thianghlimin min awmpui a, Hei duhdan thar, tum dan thar, duhna thar te kan nei a, Pathian thuawina nuna kan han lut chho a hi a rawn kawk a. Chuvang chuan tisa dan a han tih chu. Kan pianpui nungchang hemi kan lan chhuahpui leh kan tisa duh zawng sawina kha a ni mai a. Thlarau dan a tih chuan Pathian dan, Pathian chu thlarau a ni a, amah ina thlarau tak mai a rawn puan chhuah thatna dana hi mi rawn kawh hmuh tum chu a nia. Tunhnaia ka rilru khawih em em mai chu hei Ezekiel-a bung 36 ah te, Jeremia bung 31 ah te, Hebrai bung riat ah te Pathian dan leh Thlarau Thianghlim inzawm dana kha rawn sawi a nih chu. Helai hi han en lawk thei la, Ezekiel-a bung 36 ah chuan ti hian chang 26 ah khan a sawi a ni, Thinlung thar ka pe ang cheu a, a ti. Thinlung thar ka pe ang cheu tih zawh chiah khan a rawn sawi chhunzawm a chu, Inchhungah Thlarau thar ka dah ang a ti a. Chu thinlung thar nei tur chuan Thlarau thar kha kan mamawh a, a tak takah chuan thlarau thar hi awm em ni tih zawhna te pawh awm maithei a. Ih thlarau thianghlim chu a pangngai reng a, amaherawhchu chu keimahniah khan thlarau pawlna thar, ih thlarau kha kan chang thar tih kha a rawn sawi tum chu a ni. Chuan intisa ta thinlung lung anga sak chu ka la bawk vang a, thinlung tisa anga nem ka pe zawk ang che u. A ti a, chutah chuan dan hi thlarau lam thil a lo nih zia chu a rawn sawi chho ta. Hetiang hian a rawn sawi nawn a ni, chang 27 chuan, Tin inchhungah ka thlarau ka dang a, a ti, ka dan siamah ka lentir cheu anga, ka thupek te in vawng anga in zawm ang a ti. Pathian dan hi vawng a zawm tur chuan kan chhungah hian thlarau thianghlim Pathianin a rawn dah ngai nih chu. Chumi awmzia chu dah han tih a kha Pathian thlarauin min pawl khan Pathian duhzawng thlarau dan ang khan kan lo awm thei a. Chuvangin Pathian dan hi a lo thlarau em em mai ni tih kha vawiinah kan hriatthiam chuan kan hlawkpui ngei ka ring a. Chuan amaherawh chu Pathian dan chu thlarau lam thil a ni tih kan hre sia tih Paula'n a sawi mek lai hian he Pathian dana hi keimahni mihring chakna te, keimahni theihna te a zawm kan tum chuan A thlarau lo deuh khan kan lan chhuah tir ve thei a nih chu maw? Chu chu Israel fate zingah Farisai thenkhat zingah te pawh khan anmahni theihna in anmahni chakna in dan kha zawm an lo tum a, khang ho ina dan an lan chhuah tir dan chu a rau lo viau thung a nih chu. Chuvang chuanin khavang khanin Pathian dan kha khang ho ina an zawm tum dan dik lo avang khan a rau lo ta tihna lam a ni lo va. Pathian dan chu thlarau lam thil a ni tih kan hre si a, a ti a ni. Paula'n a sawi chhunzawm zelna phei chuan, Ka thinlung tak takin Pathian dan chungah chuan ka lawm si a, a ti a ni. Chuvangin, Pathian dan hi thlarau lam thil a ni a, Pathian duhzawng hian kan awm thei tawh lo va, kan awm ve leh theihna awm chhuna chu Thlarau Thianghlim pawlna atang chauhin a ni. Nichin khan dan an chhia kha kan sawi a, khami nen khan han dawh zawm lawk ta ila. Dan an chhia, dan an chhe lak atanga Lal Isua min chhan chhuahna chu kan thi ai a rawn thi ta. Chuan dan ina a nghawng kan chunga an chhe pakhat lo thleng chu thinlung sual ka rawn pianpui ta. Chu chu Thlarau Thianghlim ina he kan thinlung sual hi a rawn thunun lo va, kan thinlung hi a rawn thlak danglam lo va, thinlung thar min pek loh chuan he Pathian dan Thlarau lam thil a hi keimahni mihring mihrinna, keimahni chakna awmsa, keimahni theihna awmsa hian a zawm thei lo va. Chuvangin mi tam takin Pathian dan kha rawn duh ve tho siin, Pathian dan pawimawhna te pawh rawn hmu ve tho si khan, Pathian dan zawm a ngai tih te pawh hre tho si khan thlarau tel lova zawm an tum khan hmanlai Farisai ang te khan ni a, Pathian dan kha thlarau lo deuhin a lan phah thin a ni. Mahse mi in Pathian dan hi thlarau thianghlim awmpuina nena an zawm chuan a lo thlarau em em mai ni tih kha kan inchhan theih chin ni phawt teh se a. A lawmawm hle mai. Kan chiangin ka ring a, mi piangthar te thlarau thianghlim ina a awmpui te Chuanin Pathian dan kha tha takin kan zawm thei dawn a, amarawh chu piangthar lem lo, Thlarau Thianghlim chenchilh rem lovina dan kha zawm kan tum ve si chuan a tisa em em mai dawn a ni tih kha chiang deuhin tah pawh khanin kan hmu theiin ka hria a, Pathian dan hi a thlarau a ni. Tunah chuan zawhna tawp ber kan lo thleng ta der mai a, Pu Tawna kan lo zawt anga mi thenkhat hi Mi thenkhat te hianin Pathian dan te chu Kraws ah khen ve ni tawh, a bang tawh alawm an ti thin a ni. Kha kha Kolosa bung hnih chang 14 te hi an rawn tan chhan thin a ni. Khalaiah khanin engtin nge tirhkoh Paula hianin a lo sawi ve reng le khami kha min han sawi fiah sak teh. Kraws ah hianin dan hi a lo bang em, khen beh a ni em tih kha min han sawi fiah sak ta che. Heti nge Pathian dan hi tih ban phet, zawm loh dan phet kan ngaihtuah hi ka hre lo a. Aw, Kraws ah khengbeh a ni tih te kan tia. Tilaia Kolosa bung hnih chang 14 mi thu te hi rawn la chhuak a mi thenkhat te chuan. Heti nge Pathian dan hi awm lo ta tak tak sela kan khawvel hi buai viau zawk lo maw tih kha keimah rilru hian a awm zawk a. Enga pawh chu ni sela tilaia tirhkoh Paulana a sawi hi kan chhiar anga Kolosa bung hnih chang 14 thu hi Banna lehkha thupek a ziak, kan chunga awm min dodal thin chu a thai bo tawh si a, chu ngei chu Kraws-ah a kheng betin a la kiang ta a tih hi a ni. Kraws-ah kheng betin a ti a, tichuan Banna lehkha thupek a ziak tih kha a rawn sawi bawk a, chumi chu Pathian danah hian kan ngai thin a niin ka ring a. Marawh chu kan zir chian chuanin hemi Kolosa bung hnih thu kan zir chuan hianin hemi Pathian dan tuna kan sawi Pastor in a sawi te moral law kan tih hi hei hi tirhkoh pawl hian a sawi tum ni miah lo a, ceremonial law kan tih Israel te lo inkaihhruai dan hrang hrang ang chi Krista entirna thil ang zawng zawng hmanlai Mosia hun laia an lo hman thin a kha. Isua Krista a tak amah a entirtu an lo nei a kha a tak amah Isua Krista ber a rawn thih tawh kha chuan khang zawng zawng kha a ngai tawh lo a ni tih kha tirhkoh pawl hian a sawi tumna mai a ni. Chuvang chuanin zirchian chuan hemi Kolossa bung hnih chang 14 thu hi a fi em em mai a, chang 17 khan a rawn sawi chiang leh zual a, chung chu thil lo thleng turte hlim a ni, a tak erawh chu Krista a ni, a rawn ti a ni. Chuvang chuanin amah Krista ber a rawn thih tawh chu ngatinge a hlim thla rawngbawlna chu kan hman cheu a la tul ang. Chu chu tilai tirhkoh Paula'n batna lehkha thupek a ziak a ti kher ta. Thupek batna lehkha thupek a ziak a ti a, hei hi Pathian lungphek a ziak tih a ni lo a, aw ka kan hriat hran theih nan. Thupek a ziak tih chu awmzia chuan Mosia dan tia kan sawi fo hi lehkha zial a ziak bik a ni ta a, chu chu a ziahin an ziak a, tilaiah Pathian bawm sirah a tungin an tung thin a ni. Amaherawhchu Pathian dan tuna kan sawi moral law dan sawm hi rawi chu Khatiang khanin a sir an tung ve lo a, bawm chhungah khan an dah zawk a ni. Chu chu tuna mi tirhkoh pawn an sawi hi a bawm sira mi an tun hmanlai in enkawlna zawng zawng tuna dan chi hrang hrang kan sawi ang chi zawng zawng kha Isua Krista a rawn thih tawh khan a ngaih tawh loh thu Kraws ah khen beh a nih thu kha lo sawi mai a ni tih kha i ni ta sela. Tichuan hemi hi kan chhiar leng a Matthai bung 27 chang 51 hi Tin ngai teh Pathian biak in puanzar chu a chung lam atangin a hnuai lam thlengin a lo thler chhuak ta a, tin lir te a lo nghing a, lungpui te a lo khi chat a, a ti a ni. Awmzia chuan Isua Krista a thih khan khalaia puithiam ho ina biak buk chhunga a inthawina Hnung lama puanzar lian puia kha Isua Krista Calvary Cross-a a thih chiah khan a hnuai a chung atang khanin a rawn thler ta vek ta a, chu chu awmzia chuan kha inthawina thil zawng zawng kha a tul tawh lo a ni, a ngai tawh lo a ni tih kha kha khan a entir a. Chuvang chuanin Isua Krista la leh chhandamtu kan pawm a nih chuan kan sawi fo tawh ang khan a duh ang zela nun hi miten kan lo duh thin a ni. Chu chu entirna kan sawi anga i hmangaih tak emaw i nu leh pa i hmangaih tak tak a nih chuan emaw i nupui pasal i hmangaih tak tak a nih chuan a duh anga awm kha nuam i ti ang. Chu chu awmzia takah chuan Lal Isua Krista Lal leh Chhanamtu kan pawm tak tak a kan hmangaih tak tak a nih chuan a duh anga awm kha nuam kan ti dawn. Chu chu a dan sawm kan zawmnaah hian a lang tur a ni. Thil dang engmah awm lo. Chu tlem tawngkam hnihna kan tih lan duh hram chu he Pathian dan sawma hi hemi hian an thlak tawh lawm tih kha sawi an nei thin a, chu chu nangmah i hmangaih angin ah Lalpa i Pathian chu thinlung zawng zawngin i rilru zawng zawngin chakna zawng zawng i theihna zawng zawng i hmangaih tur a ni tih leh nangmah i hmangaih i vengte i hmangaih tur a ni tih kha he Pathian dan thlakna hian an ngai thin a. Mahse hei hi zirchian chuan Pathian dan thlakna lampang ni loin a kaih tawi mai ni ta a. Awmzia chuan Pathian dan hi lungphek pan hi zia a nia, lehlamah Pathian chunga kan tih tur leh lehlamah kan mihringpuite chunga kan tih tur a nia. Chumi taka chu tilai hian zawng zawngah khan Pathian hnena kan tih tur ni ta a, a lehlam nangmah i hmangaih i vengte i hmangaih tur tihah kha kan mihringpuite hna tih tur a ni. A thlak lampang a ni lovin a tawi zawngin a rawn sawi mai ni tih kha Lal Isua pawnah kha tawngkam a hmanna chhan kha kan hriatthiam pawimawh khawp mai. Chuvang chuan Kraws-ah khenbeh a ni lo a, Nakin zelah hei hi Pathian dan hi vanah pawh hei hi amah kan hmangaih la chhuah tir nan kan la zawm zel tur zawk a ni tih kha ka chhan a ni rawh se. A lawmawm hle mai. Khat atang khanin thlirtute khan kan lo chiangin ka ring a, khang Pathian dan kan sawiah te khanin sawikim a har em em a, hei hi a zau em em a, a tam em em bawk a. Tin, he hemi chungchangah hianin zirtirna hrang hrang dik lo te pawh a tam avangin zawhna te pawh in la neiin ka ring a, zawhna in neih te a awm a nih chuan comment section ah khanin in zawhna te kha rawn dah ula. Tin, a tawp a ka rawn belh ve duh chu ringtute Kristian te hianin dan kan zawm hi a tul a, Kraws a khenbeh erawh kha chu Isua lo entirtu beram talh te maw khatia ang chi ho kha, khang ho kha a tul tawh lo a, khang zawk kha a banga chu a ni a. Isua Krista ina hmangaihna dan zawm tura tihpuitlin a lo tum zawk hi chu I la zawm zel i tum ang u, Thlarau Thianghlim awmpuina nen. Khatih zawng kha tun tuma kan rawn tihchhuah theih chu a ni e. Lalpan thlirtu zawng zawngte malsawmin awmpui theuh cheu rawh se. Amen.